ole ama sa in thlir tu te chibai ka buk le vek chewa tu chuma chuan Mizoram chunga thil rapthlak tak mai alo thleng ru reng ania hei tuna hai chua ania apoi hle ni chuan tu chuma thil thleng karon soi tur hi mei che pakhat kha anom na khuwa tu nge an ni exam nge an ni po hriat lo mi pa then khat te khanin an lo va mut pui thin ania chu ama po hianin fa kha pathum lai mai alo nei manani chuanin an ni unau hi fasha an nia chu mai pe lama rual ban lo kan tiang chi hi an la ni zui bokani an leina tom hle maya an tet lain an nu le pa ten an boral san ania chuan an unau pahnih khan a theidan danin ayan zong ve ni chuan an unau pahnih hi Vohbik kan tiang chi rual ban lo kan tiang chi kha an la ni ve zui ania an leina tom hle ni chuan an chunga thil thleng rapthlak hi karon chiar chiang nga lang lir thei lu bumal lo na avakhuwa a Vohbik fasha unau pahnih te kan zutlo ani rotikul maya hi zo inspiration lampang an ni August ni thum sa ni somni pali khan ma mid districta khotlo po lo tak mai pakhat na avakhuwa a unau pahnih Vohbik fasha te chu an khu a kalin kan zutlo a an khotlang hruai tu te nen malak zel dan tur kan soi ho nga lani an unau hi an nu le pa te hian an no pan lain an boral san to a chung le khan mu mal an nei lo bok chen na in an nei lo awangin ni kum sa ni somni pathum khan an khomi tlo ngai te chuan tuna anom na hi an ngei to saka tun thlengin heta hian an la cheng ri ani aron ti helai an hnunga in kan mu hi an chen na chuani a me che zok hi mi tu ti hriat lo te chuan an lo rai thina fa pathum lai apai to a hring vek bok ani a hrin hnuwa a rai tu te chuan a fa hrin chu an la sak thina fa nei thei lo ten fa hring tu an mang ani berani aron ti kul mai ania apoi vong ani chuti rolin thin rim thlak le maya he kan muangin Vohbik fasha unau pahnih ti an nia tiang khan nu le pa an nei lo mai pi lama an ma ni atong kamoi lo ni lo se rual ban lo mi pa ngai phalo kan tiang chi kha an la ni zoi ania chu tiang ang a leina tom tak ne na te mo an ma ni laka te po tiang hian a rong tak mai in sual tak mai in mi pa eng zat nge thian ho ngai an ni ti po hri lo khanin an lo va mut pui thin ania hi a poi hle ni chuti rolin kan thinarim hle maya khung lai anom na khuwa le a che velte Mizoram mi pui zong deuh tho khanin tu tange an ni hriat chu an ngai ni kan khoi ve ngal tur ani ti khanin tam takan au chuak ngal tur ania chuan tuna kan in a thala kan mu hi an chen na chu nia an leina tom hle ani ti kha aching reng ani tuna hian fa apai le nia an hriat thu an khotlang hruai tu ten an soya test kit le dam doi dang tenen kar le khian an unau boipui turin an khuwa a zukwal le kan tumani ami pa jok po hi Vohbik ni in kho chung ai nurama omte nuam atia an harsat ema wangin musit le endong an tur thin chu chuan an zai ti anei tel tir ni in an soibok an unau hi mizo an ni lawa ma se an harsat na akhir ema wang le kan mi hring pui tran pui mamo bik an ni awanga malak sak kan ni pathian in rem ati chuan home emo mundang him zoka da ngai to kan tum boke aron ti kul maya an chole chomai e tur kar khat dai kan lei saka chopo an khuwa a mi tlom ngai ten kan kal le ma lo chuan lo chum sakri turin kan in hrilani aron ti ania zo inspiration te hi pathian rong bol mo an fe chuak tha thei hle ania an tha trek viau ni chon hei helai kan muang hian ami zo an ni lawa amaro chu an har san le an thil ton hi akhir ema wangin a tran pui lo thei lawa kanin ngai ni haron tina ngania zo inspiration te an tha hle ania amaro chu he thil thleng chung changa hian mitam tak chuanin anom na khuwa khotlang hruai tu te kha an dem na sa chur ania he tiang ang Vohbik an ni le ngala fasha an ni le ngala heng aya in tha de olekte po hi atingi an ngei tu sak thei lo mi an leinat lo zo ka mi kademani ti to kha social media po khan tam takanomani engpo ni se apoi lai bera chu khatiang khan mi zo mi pa ni nge ya hriat te khanin alo mod puya note po pathum lai mai alo sang chuak to kha re tuna palina pai mek ani chu lai tak mai chu Pawngsual case kha ange nge an ordon ani chu mai ba ka Vohbik ani rual ban lo ani a chungma hetik anga nun rong tak le sual tak moi thilan ti du rengot po hi mizo in titan chon thinrim lo chi ani lawani kanram chung zim te a hian hetiang hianin Pawngsual kan ti te tual tha kan ti te
he ta chi sang hi atam chur to ania amaro chu Vohbik kan ti rual ban lo kan ti po mut pui hre lo mo Pawngsual hre lo chu mai baka araya ti khan chu khami no te a hrin chon huwa khan tian aron ti le ania chu apoi vong ania fa pathum lai me ani nuwa po apali na tur kha ti khan alarai le cheu mai ani chu ama thiam lo hi ani reng lawa natina Vohbik ania ami pa ngai chu ni se apai kher lawang ril rupa ngai pu chu ni sela ma se khatiang kha ani lo ti chu he kan hreve kani chumi ani awang tak chuan achunga hetiang anga alo chedu te hi an ba han ten nom em ti lo thei an ni lawa police ten tuna hen an zong mek ania DNA te an test chho zel don nge engtin an kal zel don kha chu koron soi zel anga amaro chu hetiang anga rual ban lo kan ti te chunga an chedu ani chuanin an nun rong hle ani ti kha alo hreve hrim se kan video po hian lo pu ve ni chuan lo en ve hrim ula in thil ti hi aten om hle ni ti kha lo hrenon on te u ani taka chuan mi zoram chunga hian mi zo le mi zo te mi zo in namdang te chunga diklo taka an ti emo namdang mi pa vai kan ti ten mi zo mi chian Pawngsual ang chi te heng te hi chu thil thalo lutuk ani rualin heta mi pui tam jok chuanin va mu dan mo ngai dan siam na to kha siam dan to kan thiam thin ani amaro chu Vohbik mi zo po ni lo ma se chuta fashra ani le ngalania heting anga mi pakhat mai po ni lowina halo mut pui ngun ani ti hriat reng ani voi thum ngot mai nau te kha anei chuak to a chuanin pathum anei chuan huwa teng khan avoi lina tura paile mek ani chu engi om zia kan ti chuan fanei theilo an ni emoni lawemo heti anga rual ban lo Vohbik kan ti te chunga an che du lai taka hi atenom lai tak chu nia thune tu te hianin tu tange an di hre chuak vat sela an phu to khremna Pawngsual case kan tiang chi hi chu an or nge don ani chu wangin ana thiang berin hrem vat sela kan du hle nia chu mizoram mi pui tam tak du dan ani bokani chon zo inspiration te hi an fakom trek hle ani atiang hian mi tam zokina an en liam mo mi tam zokina engman ni tak lo an di ve mai eng ma hlona tur pon om love khoya ma chantu tur pon nei love tia an du dan dana an chinglet mai kha zo inspiration te chuanin mangai na nen ti hian an zukala ho ma te tingen om thayang ti khan thei to pan zu chu ani a hei hi hei bak ka van tir ko hi om thei chong lo ni chuan ti khan ho ma te anom dan tur te an ngai tu sakanga zo inspiration ni hianin fak an phu tak zetani chuan mi zo ni lo ma se tiang ang khopa an chunga dik lo tak le nun rong takati tu hi mi zo tho kan lo ni re si ni chuwangi mi zo pon ni hleinem engtin pon ti la kan tia ma se mi zo kan ni ti hi kan hre da poimo ni